truck pakhathian quarantine zone chu run lutin hasmat su tai in thuam mithan khathian a motor chu disinfectant sian an lo kap thiang hlima truck driver chuan enge ni omzia ni ti chuan alo zot fi a chung ho chuan biotech district a chemical li ko ma wanga precaution an lak mai thu le thil hlom taka thlen an rin lo thu te chu an lo hril ve luama atlan chu nu rewak lawa chuan a phone chu run ri in hetia zuk ban lai tak hian sakhi kongpuya lo chu asudok maya rang takin a motor chu han ti dingin engthil nge sutti chuan an hoile ta sakhi pakhat hi alo sulhum der maya a motor chu a chelai omlo te chu an en kwal thuaka engma chia om tak lawa chuan ngai thallo na em po nei lo chuan chulai mun chu a chua san zui ta ni heti tlan chuale nu lok hian a sakhi sutlum kha ron tho chuk le in aron nung le tamaya ma se amit menga tang chuan thil nung pa ngai ni to lo ti chu a hriat theya asin churun in thlakin fund manager sak u chuan a client pakhat chu phone hian lo bia in stock le investment strategy sungchang te chu alo soi pui me ka chanchin thar pakhata hian tuida khom na hmuna sanga tam tham tak mai an thi thu hi an lo zia ka assistant lo lut ne na chuan chemical company nuaya an stock zong chu hral vek tur chuan atia assistant kima chuan chu tiang thil chuan ti ni chuan stock market lama na sataka an chan thei thu chu hrila ma se heti chungpo hian sak u chuan tiral tho tur chuan atia an chena apartment parking lota umla hian anu pui hluinen chuan in be in an fanu suwani chungchang chu an lo soi dun me ka anu pui hlui chuan a fanu chu ngai sak tok lo tia ron puin atuk maya a fanu birthday lo thleng tur chu akianga man pui du thu hi alo hrila ma se thutluk na an sian fel ma chuan sak u chuan a phone chu da saka ina thlen chuan anu chuan lo muakin a fanu room lama chuan a lutlang ngala suwani chu rizai hian lo in khuin anu nen hian alo in bedun me ka busana chuan ama tok puwa alo kal thei tur thu hi lo hrila apa lo kalani ti riat vele suwani chuan a phone chu da ngala sakwa chuan na laman boido thu le kar top lama anu bula chuan a hroi tur thu chu hrila a fanu birthday present tur chu sakwa chuan han pe in chuwa thil pek chu kumma salama a thil pek ang chi hi alo niya chu thil chuan a fanu chu atilom chi lawa engthil nge du dang ti chuan sakwa chuan a fanu chuan zot leya ani chuan anu bula kala du thu chuan alo changa suwan chuan apa bula chuan an hna lama aboi sia ama a akal thei to tho thu chu hrila saku le anu chuan a fanu chungchang chu soidun vele in anu chuan a fanu tan chuan nipoi mo takani dona wangin a fanu chu hroi tur chuan atia saku chuan na lama an boido thu chu a han soya masenu chuan video camera chu han entirin chuta chuan suanin recitation hi lo soin a chungta tu main an troi om ve lawani ti hriat chuan aril ru chu na in seipo chu a soi thal hei thei lawa saku po chu in thiam lawin a fanu chu anu bula hroi chu tum le ta zoka atuk jing ma taka chuan suani nu tlo tur chuan anin khal chuak duna konglaka chuan an recitation ne chungchang te chu apa chuan a soi puya hetien ti dun la hian an malama hian fire truck convoy hi an ron tlan phut maya khopui chunga hian in kangna satak hi alo chuak hi alo niya rewak lo hnuwa chuan busan pan tur rail station chuan wathleng duna passenger te chu an thut muna thutura ti in rail khaltupa tur po chu a chuan hmuna chuan alut fel towa thilpoi mo zong ti fel ani zo to hnu chuan rail po chu chuak tur chuan a in pei towa baseball team coach po chuan anaute chu an thut muna thutur chuan lo ti in hati la hian cheerleader jin churun lutin thutpui chu an lo chak tlang hle a ma se along ei zon ve ruk deu yangu kabula chuan awa thuwa saku te pa fa po chuan an thutna tur chu an lo pan ve mek boka saku hian an office lampang chu lo bia in chhun vela alo le manarin thu chu lo hrila nu palampang to in gil hian a thutpui nu jongili chu artui chum hi alo pe a station worker pakhat chuan subway pan na hmuna mi engemaw zat mai pungkhom le mang ang mel tak hi a han hmuwa heti lai tak hian anung lampang atang chuan me chapa khat dam lo ti hriat tak hi rail chunga chuan arun tlan lu ta ake chu athin sa in sen anu mo mani om tak hi a om kul mai boka suwan chuan rail tuk vertang hian station worker tuimuni in arun zon thutop la hi azuk muwa rail attendance ne na chuan Mr. Yang chuan kundo pakhat bathroom a rei tak chung a om to thu hi alo reporta an thom chu hre in suwedi chu chulai hmuna chuan alo vakal ve a attendance chuan bathroom kongkhar chu han hongin
rel ticket po ni lo meri thei tak me pakhathi bathroom chunga chuan lo thuwa chuak turan ti po chuan an vaya an thi tur thu chu han chuin alo chuak ngam lawa Mr. Yanga chuan station masale bera pe chu ade turani alo ti ya chuani chuan alo khongai do wang chuan za ngai tur chuan alo ti ya kham me chedam lo kha tu ma chuan lo lam mulavin alo tal boi to hle a chuani chu zundam thir turin bathroom danga chuan vakala ma se chu ta po chuan zundam thir chu an lo le a sanghua chuan anupui a lak lo wangin mudanga lo ven thir tur chuan lo ti ya attendance me se pakhat hian ka me chedam lo kha run mu in dam lo an thu chu a han hriat tir ngala sak u chu a phone ron ri chuan ti harin abula thu a fanu chu lo lova assistant chuan rampum pui maya boina lian tak mai a chua thu hi alo hrila a phone da nu chuan man mo tak chuan a fanu chu a zong zui ngala passenger ho chuan TV a chuan thilthleng mek chu makti tak le lau thong tak chuan an lo thlir thrap maya he female attendant sian an pu chief attendant ne na chuan thil dan a hril fia mek la hian kha me chedam lo kha ron tho chuakin zombie a chuan alo chang towa damlo ompui tu female attendant chu chief attendant sian a biak po thei to lo wangin man mo tak chuan thil thlen na mun chu arun pan ngala damlo zombie chang nu khan attendance nu kha angonga chuan lo se sakin baseball team ho thun na huna chuan awakal luta an thil mu chu makanti in asok tlang khop mai chuta reilo te nuwa chuan zombie chang to me chepan hi te chuan baseball team player te chu an han se ta le mi pali chi chu chulai tang chuan him tak chuan an chuak theia an se to nu chu zombie a chun chang zelin reilawa rel chunga chuan zombie tam tham tak mai chu an zui ta ni thombeng cheng taka wang chuan suani po chu bathroom atang chun ron chuaka heti la hian chief attendance po chu an se na wangin zombie a chun lo chang vele to in afanu zonga ron chuak mek sak u chu se tum chun ron tlana afanu bathroom atanga ron chuak chu saku chun pomnolin an tlan chezui ngala zombie hot tam tham tak mai chuan saku te pa fa tlan na lampang chu an ron pan pheya sanghua po chuan thil dan chu a thalwani ti hre in bathroom a me kanupui siongi chu man mo tur chuan han tia hetian upui ron chu lai tak hian zombie pakhat hian nu pakhat hi ron se a sanghua chuan a se tu chu juk putsona ma se ma jok chu se tum chu na lo beile ngala anupui te na chuan tlan chengal tur chuan atia chuta zombie tam tham tak me chuan an na lampang chu ron pan phein an hlau thong le mang ang chuan sangwa te nu pa ron tlan lu ma chuan kong khar chu an lo khar man towa ma sen mani ron nei ber tu pakhat chu sanghua chuan na zet mai hian alo nek thal top maya sanghua te nu pa po chu rang tak chuan kong khar chu hon sakin ang khar zui le ngala sanghua chuan kong khar chu zombie ho chuan an ron hong mayang ti hlavin ala chen tlata ma se sakwa chuan zombie hovin an hong thiam lawani ti hriatin sanghua chu thla to tur chu na han tia mihring an mu chawin khatiang khan nasa takin an chethina ni churingin kongkhar po chu newspaper chuan an hliak khu ta veka kongkhar an lo khar na wang khan sanghua chu saku bula chuan alom lo hle a saku la chuan midak ta chan chu amo phurna ani bik lo thu chu na lo changa heti la hian rel khaltupa chuan rel chu rail station to bera chau adin tur thu hi arun puanga intercom atang chuan eng suka chuan an din mundik tak chu rel khaltupa chu han hrilin arang thai ang bera ding tur chu na tiya masera khaltupa chuan thuni tu lampang atanga order an mu thule passenger te an him tlan jok na na ti an ni chu alo hril ve thunga etiam ang takan omla hian station pakhat chu wathleng phain chulai hmuna chuan boinana sa takhi alo chuak meka zombie ho hian station a mihring ho chu an lo se meka dinna chi o zong chu alo ni hau lova chanchin tharlama po chuan zombie na sa taka an darawangin rampum pui mai an boi thu te khopui then khat phei chu a chiat vek to thu te chu an ron puanga social media mun tin mai a chuan zombie dar chak je thu hlir mai chu mu tura oma sokar lampang chuan state of emergency puangin sipaiten harsatna an thunun ma lo chuan mani in lama tom imri tur chuan mi puite chu an lo hriat tira heti la hian saku chu anu hian ron phona atunu chu duataka lo engkol tura ti in reilawa a o chu run danglama saku chuan anu chu zombie chuan achang ve ta ni ti po chu a hrethiama ma se thil thlen dan dik tak chu afanu chu a hril du lem lova zombie omna lam kong khar chu bongrua te a dalin adot le chi koslama chuan anin sun pheya chuan anu chu abiak tlang thei lo thu apa chu hrilin ani po chuan phone chu tuma ma se tlang thei chung lo
chuan in gil chu thutna chu lo kiana sanghua le suku te chu ama a thil thlenga wang khan an len bechak lo hle a heti lai hian rel khaltu chuan thupuan hi run nei le in station lo om le ma saber tura an din tur thu hi run puangin chulai hmuna chuan sipei hawin an lo pui thei tur thu hi arun hriat tira yang suk hian a hmel hriat thunei tu pakhat nena hian kholai station nge an tan la him thei tia a zo chuan an din na tur station chu atel ve hau lo maya saku chuan afanu chu local son lo tura ti in phone mang tur chuan akal sona sanghua chuan suani bula chuan apa chu engna thok nge ti chuan lo zota ani chuan fund manager ani thu lo hrilin sanghua chuan blood sakara ni mo alo ti saka siung e chuan kendi te chu suani chu pe in anau pailai te chu a khoi tira saku chuan aklan pakhathi han phone in apuina amamo thu hi han hriat tira ani chuan an din na tur station a chuan main gate lama an kalani chuan an quarantine dona hemi wang hian is gate lama kaltur chuan alo tia kha kutdo pa kha akiang loka chun lo om ve rengin anin biak na zongjong po chu alo hre ve vek boka diajong station chu thlengin an mani puitu tur sipai tu ma chu an lo om lo mai pia lama mi hring tu ma chu mu tur an om lova lau thong le phim khur tak chuan an chuk thla a yang su ka chuan a thian te thil soi kha hrilin busan panzen an ta na than jok thu chu rel khaltu pa ne na chu na soya midang zong te main gate exit lama an kallain saku te pa fa le an thil soi lo hre tu kunto pa te chu is gate lama chuan an kal ve thunga suani chuan midang te kal lo na lama an kal chu a hriat them lo thu apa chu lo hrilin apa chuan an dam ko chu theina a ati ni thu chu alo hrila main gate exit lama an kal thlak mek lai chuan sanghua chuan thil dan chu a thalo thlak nia hria in angai chu thalo hle a kundo pa hian sipei pakhat local hi an pia hla do taka chuan va hmu in alam pan chuan man mo tak chuan atlan phei zui nga la saku po chuan afanu chu local son lo tura ti in ani po chuan au phei ve ngal boka midang ho po chuan exit gate an thleng thla trep tia chuan sipei ho lo om po chu an zuk mu thei towa ma se an vai me chuan zombie a chuan an lo chang vek towa sipai zombie chang to ho po chuan lo mu ve ngalin mi pui tlan chhe te chu umin an se zui nga la heti la hian saku po chu aklain pa chuan an omek na mun chu a him to lo thu aron hril man chau tia chuan an ma a sipai pa chu a thian te zombie changta zombie rol ho chuan an ron zuan zui nga la saku chu afanu lama chuan man mo tak chuan ron tlan letin afanu omna aron tlan thlen phei ma chuan afanu chu zombie pakhat hian se tum chuan lo pan me ka a se man trep tia chuan sanghua chuan chu zombie chu ron hok thlu topin siong chuan suani chu arong kai ngal boka baseball team ladam om chun te po chuan lo pui ve ngal bokin kongkhar chu an lo venga sakua ron tlan pheila chu zombie pakhat chuan lo zuan thlu in se chu tuma heti ron se tum la hian aka chuan lekhabu chu lo hno saka kundo pa khan ron pui bokin zombie hovin an ron chim boi ma chuan gate chunga chuan alut ve man rama siung chuan suani chu rel lampang pan chuan alo tlan pui ve boka mi then khat chuan rel chunga chuan zombie an omani ti relevin kongkhar chu hongin zombie ho chuan chung ho chu an lo se le ngal boka mi engoma zat mai rel chunga lut fel man to tia chuan sipai zombie changta te chu rel chunga chuan an ron tla top top maya zombie pakhat chu pizong gilibula tak chuan arun tatla a ma se ron tlak na lama aru chu aso koi do wang chuan atina thailo hlo thunga pin gili chu siong te chuan an lama chuan an lo huai ve boka hetiang do chi hian cheerleader jenny te chuan pichong gili chu an lo huai ve boka zombie hovin an ron chim boi ma chuan siong te po chu an lut fel mana kutdo pa kha an zinga chuan aron lut ve le boka yang suka chuan attendance pa bula chuan rel zong zong chu zombie in an hol kha vek to thu hrilin rang taka rel khaltu hna chuak wat tura hret tir tur chuan a han tia cheerleader jenny chuan an thian te pon lama an lo ma wanga langak ri hlek tur chuan a han tia ma se attendance pa chuan rel khaltu pa chu han phone in anin pe to tu chu a hriat tira kongkhara engmo chen chei boi nu chuan sanghua chuan kongkhar kalna chu a kal thei hlo maya man mo tak chuan an tlan chezui nga la a hnu rei vak lawa zombie ho chuan ang kongkhar kal chu ron po chimin an ron zui le nga la
อันเรียนจวนนตูร์อัตแลนตันเมคานิตีอันสุกหมดจวนอันมันหมดล่างเลยเบสบอลเพลย์ปัตนิตลานมาสาเตจูซอมบี้จวนอันเล่าจวนทัวอันจิงประคัดยังกุกจูสักอูจวนหันไกทวินมันหมดตักจวนเรียลจงจวนอันตลานลูดเวเลงาละสังหัวจูอัลลตลานมวนดาววังจวนอัลลลูดเวมันละวะสักอูจวนอันบ้านจูหันเปอินอรุณลูดเจ็ดเดียจวนซอมบี้เฮาจวนอันรุนในจิลมันเสียโพตจูละเละเตเตอินจูเฮาจูอันเทียนไฟเละมาสเตเตจะมีนูจวนสังหัวจูสักอูจวนอากายลูดไทตรามาเรียกขัลตุปาปวดจวนบุษันลำปังจูลงว่าเบบปปินบุษันลำปนะอันเล่าชัวเมกทูเล่เรียกกงจูอักเคลียร์เล่เคลียร์เหล่าเตจูอันเล่าโจตาสิวงเตจูมีดังเนนะอันอิงการาจวนซอมบี้เฮาจูอันตลัดมายาให้วังเฮียนมีดังเฮาจูอันฟินไทยละวะอันเตรียมตัวซานักไลน์ซอมบี้เฮาจูเหล่าหูอินบาดรุมจูงาจวนอันตลานลุดเล่ไทยรามาเรียกขัลตุปาจวนบุษันลำปังอันปันตูร์ทูจูปัสเซนจาร์เตเนนะจวนอารมณ์เรียดตีระยังกูกจวนชีลีดเดอร์จินิจูโลฟอดินอาเชียนเตจูอันทีเวกโตทูอันเราเรียดตีระสังหัวเล่สักอูตะโพจวนอันนุปุยเล่อันฟนูเตจูเบกจวนเราตุ้มเวเมกบกะอันอินเบกนาจังอาลันดานินซิยงเตจูการนัมเบอร์13ตัวเล่ตานตางอันอิเมล่ามีดังจงเตจูการนัมเบอร์15นะอันทูยังกูกจวนอารุนสวยเวบกะอันชุงเตเล่อันเชียนเตอมนาลำปังปันตัวจวนอันอินบวชเสยจุยงาละสังหัวจูอามาสเบราจวนดิงินยังกูกจูลายาจวนดิงินสักอูจวนนุ่งจูโดละอันมาอาซอมบี้เหล่าดิ้งเตจูอันเทียนไฟเพย์เมียเมียอันโดดเล็กการเทงเพย์จูยังกูกจวนอัดเทียนเตหูจูกุดลักจูเรดเล่เมียมาเสสังหัวจวนมาจูหันต้นเล่อินซอมบี้หูจูดิมบักสักเหล่าจวนกุดันลักเล่ปบเมียสักอูปจวนเบสบอลเบ็ดปักหัดจูเหล่ามูเวอินจุ่มมังจวนซอมบี้หูจูเหล่าลับเวช่วยบกะตอนนี้ทีมไล่ลุกไล่จวนซอมบี้เฮาจวนอันมุดไทยเราเงอันให้เราจอกเงดิโดนี่เอ็งตินมาจวนอันติลวะอันโดดเลี้ยการาจวนหิมตักจวนอันอินส่วนลุดไทยาสักอูเตปวดจวนทัดโถละวะตีดานตูร์จูไงตัวชวกทาร์เวเลเซลินตอนนี้ทีมไล่ยังกันไล่จวนอันฟอนปักขัดจูเลี้ยลำปังอาจวนหันเทพยินอันหันโกลาจุดเดียริกเวเลจวนซอมบี้เฮาจวนฟอนน่าลำปังอาจวนหลานพยินจูหุ่นจูเริ่มจางอาจวนลาอินอุลซัมตักจวนอันกัลเปเลไทยาการนัมเบอร์13น่ะจวนเลียงพยินอันนุปุยเตเลอันฟ้าเตเนจวนลิมตักจวนอันนี้มุขโคมเลไทยตานี่ยังกูกจวนอัจเจียนูจินิจูหันเต็กซินเรลวะอันรอนเลียนไทยตัวทูจูเรียดตีระจินิโปจูอาลูล้อมเวลเลยมิดังเตจูหันเรียดตีรินมาเซยังสุกจวนเลี้ยมเตปอนในไทยกันตานั้นหลอมไทยนี่กันหนตัวนี่แล้วอาลูติดเอาตัดมายจุดยังดาวเจียจวนมิดังเตปอจวนยังสุกังไงดานจูอันเราตรมปุยบกะจินิจูมัลตรานินมีดังเตจวนอันเทียนเตโลกัลตูจูคงกาหอนจูอันดูดลัดละวะเฮติลาเฮียนตันเนลชูงาจวนอันเราลูเลจันเมกะซอมบี้เฮาจูปัลตังไพเลอันตุมโดนันนี่หิมตะกะอันปัลตังไทโดนโมติลายินอันวันด้วยตะเล่ามายาสักอูเลกุนโดปายินอันโดดเลการันเข็นมาจวนตันเนลจังจวนเรลจูชวกมันเสียเปอร์เซ็นต์จารสิตการาจวนอันบิรุดูนะอารูกัดลานเลนตุมไล่ตักจวนกุนโดปาจวนบูดปักหัดที่อารับปัลเล่ามายาจูทอมจูเรียอินซอมบี้เฮาจวนอันรอนจีงาลากงคาร์อังคาร์เฟลมาจวนซอมบี้ปักหัดจูอาลูรอินรอนลูดมานะยังกูกจวนอัจเชียนูจูหันฟอนงาลินคาร์15กงคาร์จูไอล็อกละตะวางินอัจชงละมัตงะเหล่าห้องตัวจวนหันเงนะยังสุกเลเชียนเตเฮาจวนคาร์15กงคาร์จูอัจชงลำปังจังเฮียนอันเรากัลลัดมายาจินิลาจูมันเบดินอัมวยอันหูบสักบกะสักวัชวนอันเบสบอลเบ็ดชวนการนัมเบอร์15กงคาร์ดาร์ทลังจูอวัลฮับเกียกงคาร์ประคัดโจคาร์เลนตุมไล่ตักจวนองกุกจวนอันบ้านจูเลวรลุดมันินกงคาร์จูอังคาร์เทลวะจูเวเลจินิเลปิจงกิลิตจวนชุงลำปังจังจวนอันเราปุยเวงาลบกะสักวัชวนสังหัวจูว่าปุยเลงาลมาเซสังหัวจูซอมบี้ปักจวนอากุตาจวนอาลูเสสักมันตัวสังหัวจวนอนุปุยจูคงไอตะกะเราเอ็งกอลสักตัวจวนสักอูบุลาจวนอาหันเงนะกัลวัตโตตัวจวนอาหันตียาจุดตาซอมบี้เฮาจวนกงขาร์จวนติเชียอินอันรอนจิมตาหุบมายาสังหัวจวนรังตะกะกัลงาตัวจวนอาหันเงเลตัวระสักอูปจวนซิวงจูไกซอนินอังกัลสันจุยตานีหุ่นตำโจกันในเทนตูรินสังหัวจวนอัฐิตอบจวนซอมบี้เฮาจูอันเบลียนจุยบุกะมีดังจงจูลูดเฟลมันินอินกิลิจูอลูเวมาอินซอมบี้เฮาจวนอันรุนนังจินมานะสักอูรุนลูดไพจวนยังสุกจูน่าเจ็ดไม่เฮียนอรุนเน็กช่วยมายาขัดเตียงคานกงคาร์คาโลกันโลเซจวน
อันจะวายอันหิมเทตัวทัวจูอาหันริลายังสุกจวนสักวัจูที่เสนกายนุ่งวางินเวลาสกายเวตัวยังติจวนอัจเชียนเตจูอาหันโกมูเวลาอัตเทนเดสปาปัวจวนอันเชียนโฮจูอันซิงาเวลตัวเล่มุนฟรานาคมตัวจวนอัจเรียตีร์เวงาลบุกาอุดโดปาจูกัลมาสบรินจินิปัวจวนจุงโฮซิงาจูดูลวินอัจเชียนเตจิงาจวนอักลเวตโจกาเฮตียงกัลเฟลนูลุกเฮียนการนัมเบอร์15จุงเตจวนบริเกตจูเซียมเดอินอันอินกุลเลบุรตัวมาเซนเรียลวินจงกิลิจวนอัจเชียนนูอิงกิลิจอมบีจังโตนูจูคงขาดจูเลวหนินจอมบีตั้มทำตักเมจูการนัมเบอร์15จวนรุนลูตินจุงเขาจวนอันเสจุยตานีเรื่องขัลตุปาจวนบุษลำปังจูเบียกปอจูหันตุ้มเลอินชานะจูอดงไทยเต่าลัดเหลาเฮติลาเฮียนเรสเตชันจวนกางไม่อโลจวนอัสโตเลมายาสักอุปจวนอาฟันบุลาจวนอนุฮาวินอับบาดเดจูอันล้มตลานตัวจูหันฟิลาเฮติลาเฮียนสักอุจูอาซิสเทนเฮียนรถโฟนินบุษจวน security ในชัดทูเลอันหิมไทยตัวจูอารุนเรียตีระเฮติรัวเฮียนคาเวรัสคาอันคอมพานีปะขัดจังรอนดาร์ชัวกันอีทูฮีอารุนเรียตีร์เตลบุกาเฮติลาเฮียนอันจูนเรลจูอดิ่งดาวทุดมายาเรลคัลตุปาจวนอันจูนเรลคงจูทิลดังอินดันตะตะวางินบุษกัลนัตูร์เรลดังจนตัวจูอาหันเรียตีระยังสุกเลอเทนเดนส์ปาโปกาบาดรูมาอันเลวตลานลุกมันวางินข้าซอมบี้เบนนัลกจังคานอันเลวหิมเทรามาเรลคัลตุปาจวนอาเรลหูมาสักเบรจูหันหงินอชูงาจวนซอมบี้ตั้มทำตักไม่เลวอมินเรลจูคารินเรลดังจูจงจุยเลงาลาสักอุปจวนจวนปุยเตบุลาจวนเรลจังอันชุกังไอทูจูอลาวฮิลาเรลขัลตุปาจวนเรลดังปะขัดจูลาวมุฟูอินจุตาจวนจงจุยงาลายังสุกจวนอเทนเดนส์ปาจูกัลมาสตูร์จวนหันตีอินซอมบี้ละมาจวนอาหันนำทุตาจูเวเลอันนี้จูอลาวตลานเชียอาเรลอัลลัวลัวไม่ฮิรุนตลานินอันจวนเรลจูนัตักเฮียนรุนซัวยังกุกเลจินิตจวนเรลคงคาร์ฮีวันนั้นเราตุ้มดุนเมกาเฮติลาเฮียนยังสุกคารุนลูตินจินิจูซอมบี้ละมาจวนเทเพยินตลานเชียจูตุ้มเลงาลายังกุกันยันจวนอันนั้นใจบวยเดวะยังสุกจูเอ็งตินตินมูจุไลจังจวนอัตลานชุกเลไทยเล่าไม่จินิจูไรละวะซอมบี้จวนจังกินยังกุกจวนกัลสันดูลวินอันนี้ปอจูอาเสจุยเวตานีสักอุเลกุดโดปาจูซอมบี้เฮาจวนนะเรลการ์นวยจวนอันตั้งดูนะยังสุกกะรุนลังเลอินซอมบี้เฮาจวนอันรุนอูมาเรลขัลตุปาจวนลบหมู่อินอคงไอจูจุกชันตุมามาเสียยังสุกจวนเรลขัลตุปาจอกจูซอมบี้ละมาจวนลบเทเพยเลอินอามาจูอัตลานเชจุยเลงาลาสักอุจูเรลหน่วยจังจวนวักชัวกินอาฟันูเลซิยงไอเตลักชัวตุมไลจวนซอมบี้เฮานาดาร์ทลังจูรงเกอินอารุนชัวเลตะฮุกมายากดโดปาคานส่วนนี้เตนาอันรุนเทนเลวนัตูจวนอาไทยตกจวนอาเลวดังเบตาเฮติจุงเฮียนสักอุจวนอาฟันูเลซิยงไอเตจูอาเลวละชัวกะอันไทยตบจวนตลานงาลินเรลตลานไลเมกจูอันปปันงาลาสเตชันซอมบี้จงเอมตีไม่ตูจวนอันนี้เขาจูอันรุนอูมาอันรุนอินทัวตุบมายาสักอุเตปทุมปอจูเรลาจวนจงมันินซอมบี้เขาจวนเรลจูรุนวัวนินรุนลนกายจูอันตุมนัสมายามาเสสักอุจวนจุงเขาจูลดลอยอินวันนี้ทางเด็กไม่อินจุงเขาจงจูอันจะไว้ไม่จวนอันตลาเวกาคอนโทรลกับบินจูงอาเฮียนยังสุกจูซอมบี้จังเล็กๆตัวเฮียนอาเลวจูนี่อินอรุณชวนนูเรลเตียจวนซอมบี้จวนจังอินสักอุเนี่ยจวนนัสตักจวนอันนี้ส่วนดูนะยังสุกจวนสักอุบานจูเสสักินสักอุจูเจนจวนอินพอร์เบตินยังสุกจูอาจวนทากปุยาสักอุจวนอากุตาคานอาเสมันนี่ตีเรียอินซิวงิเลอาฟันูจูกับบินจูอาจวนลุกปุยินเรลคอนโทรลตานโตเตจูอาหันเรียตีระไรละวะซอมบี้อาจังโตไม่โดนนี่ตีอินเรียอินอาฟันูอินเอาลุ่มมาเสสักอุจูกับบินจูอาจังจวนอาชัวกจิงงาลาเฮติซอมบี้อาจันโดนเวลไลเฮียนอามิทลาจวนอาฟันูส่วนนี้เปลี่ยนเวลไลจูอามิทลาจวนอารุนหลังไว้บุกาเรลตลานไทยนัจินตบเคร่งจูซิยงอิเตจูจวงดูนินสุดที่เรลคงเหลวเชียตากาจวนเรลจังจวนชุกินเกจวนอังกัลดูนะตอนเดลทิมตักชุงอาเฮียนลุดพยินอาเลลำปังอาจวนสิไปเฮาเฮียนอันเลวจางทรัพมายาซอมบี้อันนี้โตเลนี่โตเลวจูอันเครเทไม่ละวะกาตุมาเฮติเอ็นตินตัวเวลเมกลาเฮียนส่วนนี้จูรุนใจยินกาลุมันตุมนับปอจูอันทุลเลงาลาสิไปเฮาจวนดำชูกันแล้วมันนี่ตีเรียอินจันปุยตุจวนอันตลานชูงาลา